Chipai vek ule ama sa in ka channel de milo subscribe sak turin ka ngen chewa voini achun read petition le contempt case ti chungchang kan zir ho do na ni read petition ti tong kam hi kan shefo to me amol thai ang bera soidon chuan mi in Supreme Court a Indian Constitution Article 32 mang le High Court a Article 226 le 227 manga deal na an thelu thin soin ani ber read petition in a tumber chu kan fundamental rights tundin ani chu wang chuan Article 32 phei hi chu fundamental rights tundin na atan chau man phal ani a chuti line Article 226 manga High Court a read petition hi chuan fundamental rights ken ko ba ka thil dang po a huam awangin man rim a hlo hle hei hi chin chi atlatila read petition chu High Court a le Supreme Court a chau thelu thei ani a District Court a thelu thei ani velo ti kan hriat a thome atlang puin India ram hundanga chuan service matter kai hnoi thu boi ta hi administrative tribunal in angai tu bera ma se Mizorama administrative tribunal hi kan la nei velo wangin service matter kai hnoi thu boi da chingfel turin High Court pan hal chul lo theilova chu wang chuan Guwahati High Court a read petition tam ber hi sarkar na thok thelu ani ome sarkar na thok ain chut aya ma a pension tirte shrem na tokte ban tirte kaisan khalnia in hriate seniority chungchanga te soikim sen mai ani lova service matter thila lung oilo na reng chu read petition mangin High Court a chinfel thin ani read chinga te helongai thaila Indian Constitution a hian read chinga ain ziaka chungte chu mi tu po hi dhanin soi ang chau lo chuan man le hren thei ani lawa hren ti hian police emo excise lock up le zela inda te kok zual de ome chu tiang thil thleng ani chuan writ of habeas corpus mangin courtin mi achu azalen thin in thla da wangte ril rutluan tok lo wangte le chan dang dang awangin thunei tu then khat chuan an mo phurna an hlen du lo fo thina kaisa na turpo saruaka akai sang turpo kong engkima atling to a ma se thunei tu ten an kai san tir du tat si lo chu tiang huna chuan writ of mandamus mangin courtin mo phurna len turin thunei tu te hriat tir thin court emo tribunal emo sarkar office emo po in dan ang chau lo chuan mi chung thu an rel theilova an thunei na bakin ro an rel thei hek lo chu tiang thil lo thleng ani chuan writ of prohibition mangin courtin thil angai tu lai chu chol san turin a hriat tir thin soita kang khan dan lo angemo thunei na pialam emo a thutuk na siam reng chu writ of certiorari mangin courtin a hriat thin public office rang minister secretary director le adangte na mi in a tho thai chan chu dan ang thlap ani empty writ of go warranto mangin enfi thin ani a alo ni lo vai chuan anha chu bansan vat turin a hril thin writ petition kalpui dan writ petition kalpui dan tur inziana hi CRPC le CPC kan tiang hi om ve chi lova High Court rang tele Supreme Court a kalpui dan po ain ang diek lo mai the atlang pui chuan chongli ti in asoi thayang register lama chinfel ngai te chinfel ani nu in court ngai tu turin da ani a petition ngai tu athan ni chu motion station ti a thelu tu thu chau ngai thlak ri ani thin courtin uluk taka angai tu nu in chan rang awanga kalpui zel tlak lo nia hriat chuan motion station hian a hnol ngal thin ani chu tiang nilova courtin petition chu kalpui tlak ni a hriat chuan respondent petition chang tu chu chan na siam turin hriat tir na notice a pe ang chu admission anti chong thum na ti a soi thei order stay salo omle a he stay sa order hi order kumhlun tur ani lova courtin writ petition chu diktaka a rel theina ta na order rang ta hi ani ber mai a chong li na le to ber chu hearing an ti a zau zonga soi chuan hearing ti hian kota thu buai chei trial kan ti ang reng chu a huam veka ama ero chu writ petition bi ka chuan thutuk na siam tura engkim ain pai hnu a ukil te ve an tran hun so nge le lam tran hun ti phe tuma anin hial na hi ani he in hial na a hian du soi rem to lawa ko ta fin fi na
evidence kan ti ang pek lu to chin chunga ain khung ngei turani district court a chuan thu hretu ngei kalin checham hnu a an thil hriate court ma a an soi thina high court a chuan thu hretu te hi an kalme ulowa thu nem nge an du te chu ziakin an thlen mai thin hearing a zo hnu hian court chuan thutluk na asiam zui thin bok ani writ petition ngei tu ani dan civil le criminal court hi mi pakhat ro rel na ani a supreme court le high court a chuan achangin just pakhat achangin pahni pathum panga le ai tamten rawan rel thin ani Guwahati High Court bika writ petition ngei tu dan chu hetiang deuh hi ani service matara petition tamber hi rules kalpui dan le rules rilfia dana lung oilo na ani a chung writ petition te chu single bench ina ngei tu thin ma se ekte rule te le dan dangte India constitution akal ani ti awanga petition thelu te chu division bench ina ngei tu thin appeal chungchanga po writ petition hi court case dang a in adang le hreta civil le criminal case a chuan district atangin high court chuta tangin supreme court ani zela writ petition a chuan just pakhatin judgment le order asiama lung oilo te zual kauna chu division bench ani atlang puin Guwahati High Court aizol bench a hian single bench hon ani bera achangin division bench po hon thin ani bok writ petition thelu ma a hriat tur writ petition kan thelu ma a kan hriat reng tur chu kan lung oilo na tuamdam turin kong om zong kan zo phot tur ani mi then khat chuan an how tu telaka representation po submit ma in writ petition hi an file thor thin chung petition a chuan court in concern authority hena representation thelu phot ro se ti a thuron pe in petition chu alo ti top sak thin fawani contempt case lama lu toila court hi atlang puin chithuma a then thei anga criminal court chuan thiam chantir le thiam lo chantir thu apuang thina thiam chang chu an lo filim ta ka wangin vur anga var an lo ni a thiam lo chang de chu poisa choi tir le lung in tan tir ngal an ni thin court thutluk na ti lo thlin lo awm mang lo luk ani civil court chuan decree ati chuak thina thathum chungin cheng chuti zat le apung ape ang LSC hi cancel turani now te chu anu in akolang ti ang chi hi hei hi ti lo thlin ani lo chuan execution case siam angai thin court thu pek aza lawin ati lo thling du lo ani chuan contempt case siam ani ngai lo high court le supreme court in order asiam te chu zom lo emo ti lo thlin lo emo ani chuan execution case siam ani ngai lawa contempt case siam ani thin contempt case te chu the Contempt of Court Act 1971 manga kalpui ani thina he dan hian India rampum ahuama hemi ba ka hian keini Mizoram mi te tan chuan Contempt of Court Guwahati High Court Rules 1977 nena kalkoptir angai ani contempt case manga atisual tu shem thei tur chuan chu court chu court of record ani angaya high court le supreme court te ba court of record ani meu lo awangin court dang hi chuan contempt mangin court za lo tu a shem ngot thiang lova district court in contempt case nuemi shem du anei ani point high court ne na thlenin high court in contempt case alo siam sak thin tur ani court thurem na ti hlo tin lo le zom lo zong hi court za lo na ni kher lawa ti hlo thing tura thei top chu achung po a ti hlo tin mai thei lo thil po om fo chu wang chuan contempt of court kan ti hi chuan tumreng wanga zom du lo hi atin zon deuh bik contempt case hi thelu tlai chuan apoi theya thil khen ani ti hriat atanga kum khat chunga thelu nge thin tur ani writ petition hi ngai tu ani lai chuan Nimalin Sarkar akhing puite po chief secretary te deputy commissioner te le dangte an ni a ma se contempt case a chuan mimal akhing thin chief secretary chu lala ani chuan lala chu akhing anga thu buai top ma ala la chu kungan aron thlak chuan contempt case atangin lala ming chu pai ni in kunga minga ji ani ang ole tun truma hian contempt case om zia le huam chin zong kan soilawa
writ petition ne na ain zom na chin chau kan soi ri ani deuh bere writ petition te hi chem hriam tak ang ani a man thiam chuan dikna hum him nan te sarkar khalngil nan te le ram ti ma son nan te man no thaber jinga mi ani